thon thu kan ngai thale ang tuna kan thon thu ngai thlak tur chu chongjong le naupang pahnih te ti ani mi pano pang kumruk mi hi a oma a hming chu vart ania farnu kumngami aneya a farnu hming chu vartu hi aneya annu vartani chu aboral to a anpa vartan chuan nupui dang aron hona chu anupui chuan fabik mipa kumlimi aron hruai luta vartan chu lo nei mi hlotling tak mai ania afate chu ahmangai hle maya sut nal tak tak le korfual moi tak tak te lei sakin infiamna toys tha tak tak te a lei saka eitur tui tak tak te ba ka present tam tak api bok thina annu ron chu nu swal tak mai ania chung no pang fasha deuh te chu a thik thei hle maya ama fa chuan engkim adon theinan chung no pang te chu ti chiat vek adu hial ani arwam manna ten om tak mai ati hlotlin theinan chuan chumi kuma a pasalin atu tur thlai chi te chu alo chhuma ti chuan huit te chu an lo tiak ta reng lova thlai dang te pon tiak thei lova chuwang chuan an mamo te phrup nan chuan chu lo nei tu chuan midang te hner atanga a ho emo a puk emo angai ta a kum le chuan chu nu swal tak chuan angai bokin a hma kuma a thil tiang chu a ti le ta lo nei tu pa chuan leiba anga ta hle maya lo nei lam chu atan be sei tur omin a hreta lova ramdanga hunrei vak lo chu in hlo turin akalta a chu tak mai chu anupui du dan ber le arwa manna chu ania ama fapa chu pai te le sa te in a chawma chu ti lain a fashon te chu huit chum kutum te te molek a pe thina ni kha chu bual tum ni om tak hian vart le vartu hi te chu luya a hruaya tuya tlak hlum tir atumani tuya luya hruaya tuya tlak hlum tir atuma chumini chuan fasha unau te chuan kutum te lek huit chum te chu an kota chuan kengin an eya chuta chuan chongjong te takte hi an bul vela chuan chiap lo chung hian aron sat kwal thar ranga vart chuan lunga vom hlum hi atuma ma se vartu hi chuan alo danga chutia an ei tur tlem te an ei pa chuan chu sawa chiap rivel chu an ngai thla a chuta le sawa chiap ri chu an the thiam tlatin an in thet tamaya chu chongjong te chuan fasha tiro te fel tak tak te inei tur tlem zong kha min lo pe ula ka fa te ka pek ve theinan ti chuan thu tha tak ka pe don cheu nia atia naupang te chuan sawa lama chuan ei tur chuan the pheita a sawa chuan abua aken hnu chuan alo le ta a naupang te hna chuan fasha te u tlan ro fasha te u tlan chero in nu ron hian voina tuya in tlak hlum theinan luya hruai chewa tumani tlan chero fasha te u aron ti tamaya a soi zo vele chongjong chu a thlok bu ta ngala a hnu rei lo te a chuan an nu ron chuan thoro no pang balu tuk te u luya kan kalang chuta chuan ka bol don cheu ni aron tia fasha unau te chuan anu lo zukal masala kanon zui ve thoyang che ti in an lo changa chuta an thian chongjong in alo hril ang chuan tlang lama an tlan cheta a anu ron chuan voi khat ma azong lova no pang te churam hnuaya chuan tlai tak thlangin an wak vela zan alo ni chuan theipui kung upato taka kwa chuan an luta an nu du takin alo zirtir to thin ang chuan an tong traya in kwa rial chung chuan an muta ani khwa alo war vele chuan an thian rin om chongjong chu alo kala no pangte an lo har chuan a hram lo ri chu an hreta a ani chuan fasha te u fasha fel tak tak te u local la hui chum hi ron e ro le alo tia rang takin an thova chongjong chu an zui ta a pitar pakhatin ketlia huit a chhum chu thingkung hnuaya ada a kalsan le ta a chuta chuan chongjong chuan a hruai ta ani chongjong tam takhi an lo om ve boka fasha unau te po chu an thu ve ta a chutiang chuan chu pitar chuan huit chhum chu ni tinin thingkung hnuaya chuan a ron bun thina a fa te le atu te leno pang tak tak thita te hriat rengnan chutiang chuan a ron ti thina ni arin dan chuan chung sawa te takte te chu atu le fa te thlarau an ni aringa
chu tiang chuan fasha unau te chu hun rei tak chung chongzong te hnena chuan an oma ni khat chu lal fapa hiram hnuaia sapel tura a chhuah lai hian vart le vartu hi te chu a hmuta a an ni chu a hmangein angeina ta hle maya a fanu le fapa te ni turin lal ina chuan a hruai hawta a naupang te la chu an du awmin an hmel a tha bawk sia lal ina mi zawng te chuan an hmangei theva mahse vart le vartu hi te chu an hlim lo hle thunga lal fapa chuan kofa te u enga tinge hetiang hianin oma enge lungei chan hi ti in a zawt ta a vart chuan kan pa du tak kalbo mek kha kan hmu chak em ani ti in a lo changa vartu hi chuan thilmin ti sak thin tu kan chongzong te ro te po mu kan chaka a lo ti ve boka lal fapa chuan naupang te pa puvartan zong tur chuan mi atir chuak ta ngala an va hmuwa an hruai hawta a anupui chu anun ron em awang chuan hremna a pea a fa te a kwa boka lal fapa chuan an pa per po chu thukeng tua ta na ruatin lal ina chuan a awm tir ve boka mahse tuin nge chongzong chu zong hmu thei ta ang eng po ni se chongzong chu ama in a lo kal tamiala naupang te tukverah chuan a rawn fua hram lo pa chuan mal som na dong tu fasha naupang te u kafa no te in khongaya eitur min pe a tuna chuan le van te khian na sa takin mal som na in avur ta cheu ani e mal som in omzel ula hlim takin omzel ang cheu atia lel fapa chuan chu chongzong chu athil ti ro pui taka wang chuan angai na hle maya lal in di thlifar fem hnuaia bu a che a phal sakta a tun thleng hian chung chongzong thla te le zel po athil ti thata wangin in hrang di thlifar fem hnuaia bu te chhepin an cheng ta zel ani chongzong te chunga hian thati chhuah zel ang u kan tan thil than ron thlen mial mai thesin le kha zong khan ni e top ta